He hla lo chhuah dan chu U Jerome a, Jerome Hauzel, Jeronimo kan hriat ka ring a. Hei hianin artist dik takin i duh chuan hla phuah rawh a tia. Enge a sawi ve ringawt a, hla ka phuah thiam leh thiam leh thiam loh pawh kha a hre chuang lo a. Amaherawhchu chu a thusawi kha ka rilruah a tla na deuh aniang chu. Chuan a sawi zan la la chuanin Ka ziah ve theih tura ka rin ang te kha topic panga hi ka list out a. Chuanin Pathian hianah ka tawngtai a, chuan ka rilrua tlana ber topic chu ka thlang a, chuan ka ziak ve mai a. Pathianin min awmpui a, ih he hla ka ziah lai pawh hianin ka duh em em a. Chuan a zan la la chuanin ka phuah zo a, a thluk te nen ka rem vek a. Tichuanin hun remchang hmasa berah an inah ka leng a, an nupah hianin ka ngaihthlak tir a. Chuan eng emawni han siam rem hlek a, mawi tur ang te pawh khan min siam rem pui a an nupah hian. Chuan U Jerome-a vek chuanin guitar a la a, ih eng emawni a invawrh lai deuh siam ang aw tia chuan a bridge thluk hi a rawn phuah a, chuan keiin a thu ka bel leh a. Tichuanin he hla ka ring che tih ka hla phuah hmasak ber hi a lo chhuak ta a ni. Music arrangement hi Jerome Hauzel a ni a, chuanin mixing and mastering hi Ben Opie a ni a, chuanin track a music zawng zawng pawh Ben Opie a vek. Recording kan neihna hi SM Digitals Champhai a ni a. Aw Pathianin rem a tih chuan October ni sarih ah music video hi release kan tum a ni. Kan chungah eng pawh thleng se a tha a chhia emaw kan hriat thiam phak bak thil pawh ni rawh se. Min hmangaihtu, min siamtu Pathian hianin a thil siamte tana thil tha ber hi a hria tih ka hre chiang a, min enkawl zui zelnah hianin ka chiang em em a, chuvang chuanin amah fak ka chhut dawn lo tih sawina a ni.